VT.Laihrinchunga Shina ani hi Archhuang khua ani hei chimlam atangin Zaithiam in phumru anon chuak phewa alom kati ani po hi Zaithiam in phumru ani pulal ki mazote ina hlamoi takaron phuah kalau zin le thuai don ti hla kha aron cover ani yang pon ise yan ngai thadon phot ti ang Khualchhawn chung tôi te mo kan loin ton ka ton to la no zong ka han don ki china bội te nang ang em ka lung ti leng tu hi ka dom chu ni zong hian ka tong to do nem ni chu avahan dam dab ve alo Zaithiam le mai taka ope ka dam thlap maya ngai thachun zom te ang in wang ko pui tual nuam kan fan dun lai ti kha mi than a chan reng mi han ngai ve chmo thiam ve ka ton lai in i thai coi bom te chuan hian min lo giọt mo ka thin lung ngày tua ram ton lộc chi khwal bội te cây vang ong ko har nem ten lo tuar to la ngài hiền cây rong cả lung van leng em thầm muang ta kinh nông la in vang không quy nghe sập mel tông tu hiền cả lâu xin lệ thua yang van thiam tak ve Zaithiam in ti ve tho ka ring hay pulal ki mazote achung ta point an lo moni chuan Zaithiam an ti ve tho ka ringa em pon ise en ngai thazo lo te ang kalin rual te pon mu an chak che asin avan mel tra an ti him kha an khirin in len tlang te chu dang ri ma se tuang i thai ata nei nge hiro min ti ton lộc chi khwal bội te cây vang ong ko har nem ten lo tuar to la ngài hiền cây rong cả lung van leng em thầm muang ta kinh nông la in vang không quy nghe sập mel tông tu hiền cả lâu xin lệ thua yang Ngaithla ka ba nuam dab em lệ ni te chu ria lang aral thuai se la chu tim boy te nang ne tot ni her thuai se ka tam châu ri long mi lo ong pot mai te chi kwa la zong thin lai a phang ma ania o ton lộc chi khwal bội te cây vang ong ko har nem ten lo tuar to la ngài hiền cây rong cả lung van leng
hian ka lo zin le thuayang ton lộc chi khwal boi te cây vang lo ong ko har nem ten lo tuar to la ngài hian e cây zong ka lum avan leng e thằng muang takin nong la in vang khu pi nghe a isap men tong tu hian ka lo zin le thuayang a opek a ha dam boxi a van thiam em kalunga dum zawe a thiam nu to kringot Zaithiam in phumru Zaithiam nu tuk mai ani a ma tang thang tinga lo zai lo o katia recording studio nei tu te an fak an van fak te lul em thla cheu recording te hian Zaithiam mi harsa pui ngai anom chuan eng tik lai po in an pui thei renga sumle pai har satna neya chung ko din munna zer lo wanga keimani kan talen min hai chua sak tur hei thla cheu recording studio te eng tik lai po in an hong renga ni ti kha min lo hriat sak taula thla cheu recording studio hi Lawngtlai council venga a oma mi harsa din mun ina zir lo wanga kan talen hai chuak theilo ang chi te po kha ni se talen nei tha mo zailama talen nei tha ho kha ei eng tik lai po in thla cheu recording studio hi in tan ain hong rang ani ti kha min lo hriat sak don nia an ma ni kaltlang hian Zaithiam tam tak in phumru abikin chimlam atanga Zaithiam in phumru te kan mu chhozel kan be sei ani zoram mi puiten kan lo thlir ang dona azai dang te po hei chau ni lo adang te po ron sa zel ro se azai thiam kan ti nang ni pon Zaithiam in ti ve ngai kan ring le du tok phodang